Hello. Kaile Geronimo crime video thar halo chok leta. Nuchi na kan tran main like kan pele ngal thor mai la. Tine channel ilo la subscribe on chuan khong min subscribe sak vele ngala. Notification kai on page chuan video thar lo chua piang in I first thei don ani. Tin kan merchandise ka kanan seilang le lo nge. Description a hin link kan da in lo cha le chur don ya. He video hi entertainment le educational purpose ta na ti ania. Miril rushoi koi zong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thute hi internet atanga la khom anie September ni som pathum kumsang ni paruk tlaila mania Tony Bowman le Daniel Holstrom ita thien dun chu Valley City North Dakota khodaya bar pakhatan leng chuaka chuta anom lai chuan Tony zok chu abial pain ron kolin Aaron lungoi lo don tamaya abial pahi in lakhir chi bil nu te thien kom tur po thlan sak thlap chi lo ni poni mai thei Daniel in an ni ti soile lek phei chuan alungoi lo na sadon ti a hretlat ani chu wang chuan Tony chuan dot war ngai to chuak thoya an thian ho zinga rin deuh bertur Morgenstern nen an ni thu a soida top maya ma se bial pa chuan Mindy chukan phone sinange alo la tile ta zela anila dotan soilak lo to si a phone mangai phone khalman tumin Mindy chu han call ngala a mai ro chu phone ala thei tlat lo maya a thenu de neli po chuan han call velea ma sharing ral ve zel tho mai chuti an hodon thleng po an biak po thei tak lova chuan enge omzia itlo horeng reng teang antita chuti ain laman pan lai po chuan an la kol pa renga ma se chan reng an dong thei chuang lo in an vathlen chuan a kong khar an kika chon tun lom chuang lova ma se kong lo in kal lo wangin an nam hong topa ti chuan le in chung an lut chia pen ni vel bag an lut lo tia chuan thil rap thak takan va mutarup mai chuata chuan an thian nu Mindy chu alo let reng maya rang takin an boy som ngala a ngonga chuan hriang deuh enge mo hi lo la in vet ngea chan tlak om lo tian hriat nu chuan mangang takin an tlan chuak lea 911 an call ta ani chuta tanga hlavak lova om Valley City Police Department Sergeant na thoklai Dave Swenson chuan zandare le minute somnga chi phone call poimo takadonga Station lama trangin an in bulloka thil thleng chungchanga report an don thule loven fiangal tura hriat tirna ani po churang taka che chuak ngalin poi khoina thlenna hmun nia an soi chu apan phei ngala a hmuna va thlen chuan pona Daniel le Tony te lo om chu ava mu ve ngal maya ani hne na tang chuan thil om zia tlang pui chu han ngai thlazung sunga Mindy ruang ava mu ve chuan ti thei dang om to lo ti hre thiam ngala poi khoina ninge yalan boka wangin khoi chet vak po evidence ti chet na mai ni theya chu wang chuan thatak lo ven him chu ti thei thabera angai ta ani ti chuan mun puilama thilom zia chu hriat tirin chu tol thana thleng chui zui tur chuan North Dakota Bureau of Investigation Special Agent Mark Saylor chu aron che chuak ve tangal bok ani Saylor le ho ten poi khoina in an vulu chi chuan thil shuk le ka thiang lim na vela tan man thin dam doi chi khadarim niom tak lo nam hukhi an shetheya ruang chu kal kong dal zong tak hian lo mua a ngong chu rek ngut khophian alawin zai kak duai mai boka rap thak takani a thina la re lo boka chu in a cheng college kalai kum somni pani mi Mindy Morgenstern ni ruang ani ti an shethei ngala a ngonga chuan savun kong shen hi lain veta tin a shok zaina nu mani ngei tur chem te lo ombok ani asira chuan atira arim an hriat thil shuk faina tana an man thin buruak pakhathi lo omboka nu chui tu terin dan chuan poi khoi tu chuan kong shen mang chuan a ngong a rek bet photanga a chan ninga mo wangin chem te chuan a zaile tanian ringa chumi nu chuan evidence om theide ti chiat tumin damdoi tui chuan a lei zui tanian ring ani poi khoi tu chu a film khur ve hle ti hriat theya ama chui zui theina tur thil shrim chu nu chialo tum hle ni na langa ha mai ro chu
nu chui tu de chuan thil poimo takan hmu chuak ta hlau mai Mindy kut veilam tin kara chuan thil engemaw lo tang khom hi lo ma an en dik nuwa vun them nge ni tian hre thei ta hlau maya Mindy chuan thei to ba beile tin a ham na sa ve hlenga a vun them te chu a kut tin kara chuan a tang khom ta ni mel khop mai tin chu tinga na sa a ham chuan a ham na lai chu pil ve nualin an ring boka hun khoral tam lo zonga an che ta misual rin hlelan zong muwat thei ni chuan a tak sa in ham na nu ma mang chuan an fin fia thei mai in be se ani tin chu mai ni lovin vun thema chang chuan a DNA profile nei theanin be se boka chumi chu hlo tling thei ni hlau chuan an nu chui nain nga nan beran manga rin hlelan nei hun awal samte in a DNA profile mang chuan chin fel mai theanin be se bok ani ti chuan a ruangan khoi sun na lama evidence an ti chiat lo nan a kut chu luk takin an fun ta top maya aban ding lambula chuan mei che bek oma tin chu ta tanga tlat chuak ni ngei tur wallet pakhat hin mu boka ma se hai daremo a chunga thil oman la niang han ti na tur nu maum shan lo thung tin abul maya chuan balbom kan ti mayang hi om boka thomna suk fai to ni ngei turenga mo za ta lo om boka wangin chu bo ma khai lai chuan be to kan yan ring taber ani seita kan khan in chung chu fel fai deuh thlup maya ruk tur zonga han hai daremo nu madang lam deuh nu chemo eng maum lem lo chu wang chuan chu poi khoina thlen chan chu ruk na ti vel chu ni lo mel hlea tin lu lui na emo lu ruk na nu mai mo po mu turom lo dana misual chu ma Mindy phal na ngein in chunga chuan a lut ve ni mel viau mai ti chuan nu chui tu de chuan a thi hun le poi khoina thlen hun chu chua chu na ma sa poi mo berani ti hrein chulama chuan ngai tuana nan seng ta phota van nei thlak takin a cell phone an zong mu thei hlau mai chuta miss koledon masak ber chu chu mini chunu dar som pani le minute somli pasarianin be to hun chu chu mi malam chu ni nge rinoma chu ti ni chuan be to changin dar kar som chuang vel chu ve to thinani dona misual tan chuan big bo na hun alo tam viau to maya tin chu ti mai hanrin hlel tur le chu mi chu niang han ti mai turanom lo boka wangin nu chui tu de tan chuan na chu ol ai le viau don lo ti a chiang ta viau ani heti lai hian Mindy thi thu chuan anu le pa te beng po lo thleng ve to a oi harasan tin an tuar thiam lo tak zeta an thin lung chu chem te aviang mai in anna ani ber Mindy April ni somni pakwa kumsang ka zakwa somriat pali khan Bogota Colombia lo piangin ama choilian tu Mindy Morgenstern le Unisete hian fa tan an la an mu tir phata changin an ma ni shinang chin an mangaya an fa te pathum poin an u na wan lo pom thlapa an lo duat thiam hle aron tlei rol chuan a mel that zia chu thup rual anilova mangai na nena ama thlir tu nu le pa te tan phei chuan en nin hlei theilo hi ni top maya high school zo nuwa tuna ruangan chartak na mun valley city a hian college kal zom turin ain puchuak veta ani milim theideu mai ani wangin college po chu nuama ti ngal hlea athil tona pianga ain siam rem thiam ema thian thara siam thiam boka ngai tuam lo takin anuna mang chho zel thei ani a mai ro chu malam huneng tak nei nu le pa le u naute poin an la thlak hlel ngoi chu heti hian rong takin anun na lak sak ani ta sia ati tu ina phutok shemna mu theina na zon chuan na chu nu chui tu de kova alo tlale ta ani ti chuan investigator de chuan theyang angin an thenom vele mi de chu anan kom kwal ngal zunga thilrin lom le nu chui na ta na tangkai thei turenga matal shet chwa thein be sein chaneman ngai le ni chu ting an kal kwal na lama chuan an mel shet pakhathin mu fu lau maya chu pa chu dan ken ko kong an tho pui ve tho zelen kol tu mo gipsa ania an na chu police te nena indoor fo ngai ni wangin a shet pon loin she chaviao ani gipsa chu anan biak chen chuan Mindy te chen apartment building a tho chuan alo cheng vereng maya
chuti an hmel hriat hnai an va hmu chu thula na tur thatak ani dawna an hriat awangin le nu chuina konga pawh thil pawimawh turte engemaw chen hriat hiam tur ani bawk awangin an lawm angreng hle ani tichuan gipsa chu poi khoina thlen ni chuan enge ti te Mindy chen na lai bor vela chuan thil rin helom le danglam deuh te hriat alo nei mialem ti te an zot vea ani chuan chumi ni chuan a bial nu le a fanu te nen chu chhun an ei chuak niin a in soya chumi tang an ho nu chuan a chen na in atanga in son chhuatum lai ni bawk awangin a bungrua te chu theiang angin a thiar chuaka chutia bungro thiara an veipa chuan Mindy chen na zona tang chuan damdoi ni nge arin engemaw rimna deuh ron nam chuak khuki hriat thu a soya chu nu dar som pani le minute som li panga vel niin chu bak chu engma han rin hlel tur mu le hriat a nei lo thu a soya ni a man lo hriat to te le gipsa thu soya tang te chuan Mindy thi hun nian lo rin dan chu dik ngei ni na langta a phone na miss call lo masaber khadar som pani le minute som li pasariania gipsa soidanin dar som pani le minute som li panga vela misual in a ruanga leina damdoi ni ngei tur rimna zet kha shele boka chuti ni chuan poi koina thlen hun chu chhun dar som pani le minute som li malam ngei nin angai theita ani ti chuan forensic lam chuan Mindy chen apartment building a cheng zong te chu an DNA lak sak vek train an sheta an that nem deuh wangin en dik chung po rei deuh dona ma se chu mi chung po chuan nu chi du tim lam chu mai then ni chuang lo an victim chen na building a mi te zinga chuan Mindy thattu a kuttin karah DNA an hmune na in mil chun lo mi lo thea chu wang chuan rin hlel tur dang dap konga man lo lak zaranga ya an misual zon line ni thei dek to chu tam theyang berman khoma an ni lo ngei tian fin fiate chu chua zalena ala bangte tanga thilt fim zel chuan malak dan tur ani don ani ti chuan nu chui tu de chuan arwang va mu masaber tu den niali le to ni te chu chik zokin thuan an zot fiale ta an ni chuan police thlen ma arwang va mu tu chuan pani chau ni lo midang anom ve thu an soi tatlat mai khatia arwang an va mu an tre tak chiama khan Mindy thenoma cheng pa pakhat chuan an thom chu lo hriain aron tlan phei ve ngal niin an soyani ti chuan nu chui tu de chuan chu pa chu kovin anan kom chiang ve ta ani po chuan crime scene a kal ngei ti chu phalova a soidan chuan khatia tre thoma han hriat khan rang takin atlan phei ngala Mindy chen te pani chu po na lo min an thil mu chun lo hrila chu vele in chunga chuan tlan lut vein chuata Mindy ruang lo le dreng chu va mu ve ta niin a in soya alada mem ti fin fianan a ngonga amar de han tuma amai ro chu fingerprint nu chia lo wangin akut pha khoi du lovin akut nung lamin adek niin a in soi thungani chu chia chu nu chui tu de tan chuan ral khel dari ring lutuk alo ni tatlat maya anan ngai tu chianga mei che thlabar tre thom hrin atlan phea ruangan mu thon shil nuwa in chunga tlan lut chop chil ve ngala amara handek dona chutiang boruak bele budlut tu kara po chuan fingerprint ka nu chia palang ti thlenga han ngai tu man thlap mai chu aril ruwa fim ma devinan shia tin a fingerprint chu lo nu chia ta te reng po ni se thila ti sual miaw lo chuan hlau thon chan tur nein an shelo deuh ani ti chuan rinlel tur dangan lo omri lem lo boka chu pa chu rinlel masak beratan zialu phot ni se tin anan pas ngal top maya chu ta le chu pa Robert Lin sa chu atak sa velan an en chian chuan rinlel turan mu belle tatlat mai Robert kuta chuan kuttina hampil na tu ma niom taki alom nual maya Mindy na ma be tu chu thei topin lo beilet venian lo rin dan nen khan ain mil thei tatlat ani tin chu mai ni lovin Robert chu chan chiran chui chianin rinlel chan tur thade walom le zel maya a ma poin poi khoina danga kum ni le thlariat zet tang tur ti lo ni toa chungte zong an ngai to chuan zui lo phal chi ni ta hau lo mai nu sui tu tela chuan ruang boy pui ma sa tu te poi khoi tun lo ni photo tian hre chiang mai boxia tin atlang puin chung mi de chuan crime scene an lo vakal chan chuan lam tur thadeu man nei deuh zia boka
tuna an suspect lo ni tar bar ta poi chu tiang vel nen chuan ain nerem chho viau ani ti chuan an rin hlel chan ber pakhat akuta pem om ti chu achanan an zota ani chuan an hnathawna hmuna thiran khoina sata wangin pem neu chuan nei deuh reng nin ain soya eng tiklai ati pember nge ti po hriat bik lo thu a soya ni an hnathawna hmun te an lo hriat to wangin a thil soi chu thil ni thei lo top chu ni le bik lova ma se ani tak chua kan ti boi che kan in thiam lo le mai kuwate de che tia han tlom ngal mai chu thil dik nin an la hre chi chuang lo chumi ni chuan enge tia khoya nge om ti ten an zot le a ani chuan dan pa ngai a na thona hmuna kal thuin a chang le maya nu chui tu de chuan eng tik chung nge chu ta chuan om tian an zot le a ani chuan zingdar sari tanga tlai dar nga thlenga om thu le chumi chung chuan hmun dang khoya ma kal lo thuin a chang le ani a tho pui te le a na thona hmun atangin a thu sei chu dik nge tian fin fia thei ngala chu wang chuan ani chu han rin hlel zui chiam chan turom ta vak lo chu ti rual chuan chuna chuan tu ma hriat lo poina lo put ru zawanga poya khoi nuwa khoya ma kal lo angin om le poni thei tin rin hlel li sa tanga han thai bo ngal ngot chula man mo thlak lu tuk lova an ngai deuh ani eng poni se eng kim fin fiana turin achil sample la karim tiam tian an zota ani chuan I helovin alo lak tir ve mai boka ti chuan a DNA chu en dik turin laboratory lama an thonta ani chuti lai chuan rin hlel tur chuan la dap chhun zom zel thowa an case tam taka poi khoi tui an chung komem bar zinga mi te an chen nai vai takte le a chang phei chuan an kop pui te hial pon lo ni dai thin ti ten lo mu chuan wal to wangin tun case a poyan Mindy chung te le amel hriat chen nai vai te lam chu an shoot vele ta ani anu le pa te ngei po chu dim doina tel haulovin fir khal ngan lutuk tak main thuan zot fia an chung te zinga chu tenga Mindy la ka che du tur mi chu no mem tian an zota an ni chuan tu ma rin hlelan nei lo thuin an lo chang phot ani chu nu chei tu de chuan mak pon te hran lova dan naranin ati ra hi chuan sei turan hai chamtlang puya chu tianga chuan do thei taka ti puyan ngai thin ti te pon man thiam ve vek ani ti chuan thikhop em pon ni lo ala ka lungoi lo na han nei de wan hriat zong chu soi vek turin anan ti thale ta chu da chuan thil hoang reng deuh pakhat chu an ngai to chuak ta ani tual han tha phano khop chu ni chia lo mai theya tin bulan an tran phota Mindy chu nela fel ti taka a thian te za le biak ron po hlo ve lenian hriat thuan an soile te a ti chuan an soidua chuan an lut chhota arwang wa muma sa tu zinga pakhat zok toni bo meni bok khan a main ngai zong danga neya chu pa James Robinson a chu mi thawak lo ni wangin Mindy chuan du pui chi lova ban san turin thuron lo pe fo thirani o me toni po chuan chu tia amirin berte zinga mi na pumpui thengang lo wang chuan James a chu a then ta top mai ani anin then chan ber chu Mindy thuron wang ni ti po James a chuan a hre thiam ve nge a chu wang chuan Mindy chunga chuan lungoi lo viau nin anu le pa te chuan an hriani ti chuan an mirin hlel tharlam ber James Robinson a chu station a chuan an ko velea ani chuan a main rui hlo kai noya mana lo ni to ti te chu a zep lem lova tin Mindy wangin a bial nui na bana Mindy chu a hol hle ti po soilang feka ma se thina chuan engmain nam hnoi na nei lo thu te dan bo chiat na lam chu a hnai shim tum to lo thu te a soi ve tlat thunga a mai ro chu chuti anin biak pa chuan James a kota pem neu om chu nu chui tu de chuan an lo mu mai hau lo mai chung chu eng tia ati pem nge tian an zot chop sil ngala ani chuan tuk verdar thalanga atikak palnin ain soile ni nu chui tu de chuan Mindy thi ni chuan enge ati anan zot lea a ma man lo to na a shrem nangin van tlang na tho tu dar kar liela neya chumi thok chuan akala a tho zo a chen te na leng ko in
tlai dar nga vela ina ho chau nin a in soi ani a thu sei chu dik ngeyem ti ten an chui zui ngala ani po chu hanrin hlel zel na chan turemo do ta soi mu choi ma po om le ta chuang lova a thil tia soi te po chu dik ngei ti hriat pui tuan lo om thlap ani James chuan Mindy thi hun ni an lo hriat to chunu dar som pani le minute somli panga nulama chuan tual han thana hun tura nei lo shim shim ti chu nu chui du le chuan an pom thlan mai lo ngai le ta ma se chu ti chung chuan film khur thua a DNA sample chu an lak sak ta thowa ti chuan ani po chu an chhuwa tir le ta phot ani chu ti lai mek chuan Mindy ruang an endik na result po aron chuak ve ta a thi chan ber chu a ngonga hliam awang le boruak tla chama thi tiania chu ti rual chuan thil om ve thei tak le an hriat du ber pakhat hursolna lam hoizong poi khoina om telem tiero engma fin fiana om thei talo ani a kuttin karah DNA sample an endik na result kha chu laron chuak velova tuna an ti theiom chun chu result ron chuak hun amil pian hriat nal theinan a khai khin tur DNA tam theng ber lo la khom chu ni ri deuh mai ani ti chuan rilhnel tur dang chuan an dap le ta chara nutling patling than kin toin hlo bonus po be sei lo va thi le thau polan an che chua meu chuan rilhnel tur chuan murang le khop mai adam lai khan Mindy chu restaurant pakata aka paina lo in hlo ve thina chu ta tho pui te chu kom kwalin rinhlel deuh tur toy matal hriat an neem ti ten an zota chu ta tho pui te chuan an dor pia dewa om lir the khosa pa pakhat chuan a oma ti nom lo thu Mindy khan lo soi to thin tian lo hril le ta thlat maya chu pa chuan huat hlei thei si lo ma se nula ta na om ti nuam lo tok tur te hian lo fiam phone in an soi ani ti chuan chu pa chu zong chuak ngalin station in kom na pin nan chunga chuan an han thut chilo vele ta a ming chu Ralph Albert Walter nin om mun nget em po nei lo in son chinang chi hi lo nia chulai hmuna po chu na lo om nget chuang lova alo in son le man trep to zo kani ti chuan Albert chu Mindy thi ni lai ni chuan enge tia khoya nge om ti tenan zot vele ta chu ta le ani chuan midang ang lo takin chumi chu ka ti han ti chat the nei ta tlat lo maya a soi thei ber chu chen na ta na mana motor chu siama oil te thlak ti deuh zong chu ni chu ringot chu patling ta ni lenga han tho thama ni lova tol thana hun ol chu nei ti chiang tlat maya tin a thil tia soi po chu abula omemo a hun man dan hret pui tu mu male mo pakhat manom lo boka anrin le lizinga chuan ma ka munem berdon nin alang chan tariau mai an nu chuina poimo tak pakhat misual chuan kutai mo aban velai mo pemanen lo rin kha sherengin an lo en chi koru khop maya chuta akuta chuan pem tharlam deuh hin mule tatlat maya engtia akut chu ti pem nge ni ti ten an zo chuan chu motor oil vela thlak na le asiam na lama chuan ti pem nin ain soi vele ani a motor siam na khermo Mindy thi ni khera mo kut chu lo ti pem atu kai mo amani te point ati pem theilom ni ti te churin lel na ril run ne na han ngai to ko phei chuan zo na poi mo top ani thei ta tlat mai ma se chu ero han zo zui chiam chulan tilem lova Mindy thona restaurant thok tu te monen hanin nel boy rap ten nei toem ti ten an zo chuan ani chuan chu tiang eng ma lo om lo thu le chu ta thok te po pakhat ma hriat lo thuina chang le boka ma se chu restaurant thok te soidan nen chuan ai nang le tamia lo an ni chuan an restaurant a chuan ron chol fo thu te Mindy phei chu chai fo ti te thlengin an soi sia chu wang chuan chu pa chu film li sa zia kai ngal ngot chi ni lo tia chiang ta hle chu ti rual chuan fin fiana fia fai fek faka om ma khodang hoi theilek lova chu pa hanrin nge ngal tur chu chet sual pal theina ni tian hre chianga ti chuan a DNA sample te lak saka velein result ron chuan nu a chulanga bo zui le turin Albert Walter chu an chua zalen le tari phot ani Mindy thi changani hnialiam nu po chuan engma thu chiang alom thei chuang lova
rin hlel neu chuan nei ve bok ma se a mor bok na tak takero an la hlat viau nin alang investigation kal lai ni wangin Mindy chung te chuan an fanuruang po chuan lavui liam thei bik lova chu tiang chuan nu chui tu te le victim chung te chu an bo ruak a rit chur maya an ru chu zo na hlira chan na shet si lo hian a lua khat ani ber ti chuan le chu tiaril ro shom takanom mek lai chuan Mindy thir tanga ni thum na nu chui tu te chuan thil poimo heavy u chuak an hai chuak ta hlau mai Mindy phone an dik na tangin a phone a chuan tongka thuin thon rin helom tak mai an mu chuak hlau maya chu thi nu adon ni nge in an she nge ani chu da chuan patling o hian chap nap o zet hian ka number hi nei tiro ka ngai lu tuk che kap mangai che kanun ti chak tu berinia sin min pui sham te Mindy itel lo chuan kal ngai na ka shato lo eng tin mo tal min pui te alo ti hluam maya chu voicemail ron thon tu chu tunge ni anan chui zui ngal thuaya anan shia chuan an base se lo lutuk mishing alo ni tlat mai aron thon tu chu papakat rotni kusnia alo nia chu pa chu Mindy bial palui kail kusnia pa alo ni dai mai le Mindy chu a bial palui kail nen chuan anin zui re yang renga thutak pon thutak chho viau mon ti lain a ma kum mai khan anin chen thuta Mindy chuan ni le ti lam reng a soi to ngai lovani ome chu ti tak mai a pa zokin aron be boi chiam mai chu thil dikani theilo shim maya Mindy la chu thita dai boxi nen boro kalvel dan chuain connectilizers cho be fu chho tariawani chuta Mindy phone chu chik zoka nen dik nuwa chu voice message lo po chu adang tam takalo lo ma phone call point voi tam takaron betrin ti shia theitlat maya Mindy po chuan aning hlea ron beto lo turte point alo ti phone in a thian thet khat te chuan an soya chu tengani chuan chu paril lu thiang hlim lo tak chuan a fa pa bial no hlui chu nei thelo ai chuan tin a that ta ti na ni thei ti ngai dan lian taka pian le phata ani ti chuan anin karah chuan eng thil chiang yom ti hriat tumin nu chui tu le chuan Mindy bial palui kaila zok chu anan ko masa ani chuan a ma kuma anin chen nu chuan Mindy nen chuan in bengai to lo shim ni nain soya nupui nei tuma lo in buat sai lai me kani nge apa le Mindy chung chang ran zo chuan makalo tingang maya anin karah chuan eng ma omarin lo thua sei tlang ngala chu thil mak po ni shanom lo ve chu tiang chuan anne na chang chuan thu thar tia han soi tham eng ma hriat turom talova ani chuan kaltir le ta phot ani ti chuan adota afa pa bial nu lo chai ve ngar tu nia lang rot nia chu anan ko vele ta a melan muchia chu ngai dan siam thiam harasan tiang reng hle patling kum som nga chuang to tur hi nia chu tiang min nula tuai tir afa pa bial nu hlui le ngala lo betut mai te a phone a voicemail lo thon chiam mai te chuan an ngai toin in melon ti viau maya lelama chuan hetiang i thil thleng thelo topani big lo wangin makpon tile vak lova tenom lama akal to zok ma ani ti chuan tenom satlia mai nge thi na hiala thlen ta zok ti chu hriat tumin nu chui tu re chuan an kom ta pe hel ko lovin Mindy phone a thi nuwa le ngal a voicemail an mu thu chuan an sei tlang ngal pop maya eng wanga chu tiang thil chu ti nge ni an zo chuan a chu tiang eng ma ka ti love a alo ti ve phot done mon tia ma se lo pha hau lo mai voicemail po chu ma thon nge ni ti soin a thla ka ti thu te a soya a ti chan ber po soi ngalin Mindy chu anu pui thi ta tle rol chu alai ne in an ema wangin angai na hlenin a soi mau maya chu ti rwal chuan alaka ril ru thalo lam chu eng ma put lo thu soi ve thunga anu pui hriat chua tir tu ni wang chawin angai na nin ain soyani Mindy thi nia om na le thil ti ten an zot velea
ani chuan a fa te pani nen an fa ma ni lenga anom thu a soya a fa te le midang te hnen atangin a thu sei chu ding ngei tian nem nget le thei boka chu wang chuan ani po chu tual thata han pu thluk dot chu har le ta viau mai rilel dangang bokin a DNA sample an lak saka ite nomro e mai tual thatu boi or ve renga renga ro ti chila ni box silo film choin an chua tir vele ta phot ani nialiam zela nu chui dure chuan mi puilung oilo mai san ma chon chanta tual thana shim shim point mi ti ral trit to na kalain me che poi soilo le ngal a in lum nge a rong taka thania poi khoi tu chuman cholovin an khwa chuan ala om reng ti te na ngai to chuan veli city khomi puite chuan ngai ngam taka om harasan ti chan ta hle a thi changa ni rukna Mindy ruang po chu vui liam ani veta a vuina kalpon thatnem hlea a mai ro chu a that tu ber chu tunge ti le engwanga that nge ni tian la hriat miau lo wangin mitin mai chu an chidui mai hian a hriata tina vuina chuan police engemaw zatin a rukin mitan len kwal ve reng boka misual chuan Mindy chu hove hrim hrim nge a chung kuang zokin a huat ti te hriatala ni miau lo wangin an chung ka member dang te chunga ven him na kalpui chu an ti mak moni tlat ani ti chuan eng em thleng lovin tluang takin Mindy chu vui liam ania a tu ka chuan forensic lama tangin thu thar poi mo lutuk an dong ta hlol mai forensic lam chuan Mindy kuttin karah DNA sample chuan an dik zo to thun ron soya tin chu mai ni lovin chu DNA profile chu a ma kum ni kalta da ya fargo khope pong sol thu boy chui cholo khata DNA lo mu to nen alowin mil chi aboka an case one rinai da ina lo poimo thei tlat mai Mindy thattu chu an chui chuak the ni chuan pong sol case dang pon chui chuak ngal don ti na lo ni ta tin chu tiang mi hring chuan poi dang po lo khoi nual to thei boka a chui du tim lam chuan mo phurna sang chole zual ta viau ani chu ti rwal chuan rin hlel DNA ngamaw zat an lo la towa chung zinga chuan Mindy kuttin karah mi nena in milo mani chuan rin ai ol samin an thu boy chu fel ve thela ni thowa chumi result chu ngaklel takan nga wang nuwa ron chuak ve ta ti chuan mimala an mirin hlel de DNA nen chuan an khai khin masa a masa berin arwang wa mu masa tu zinga mi a thile thilo ena amar polo wa dek thlap tu fingerprint nu chia lo wa kut nung lampang mang nia in soi Robert Lin sa DNA le Mindy ruanga mi chu anan endika ti chuan le alowin milmia alo mai adot le Mindy chen nu to ni bial palui Mindy na du puilo wanga a chen tak James Robinson a DNA nen khan anan en mil velea chu pola in mil chuang lo apathum na Mindy bial palui kaila parut nia Mindy thi nu thlenga message thlum zet lo wa nu chia tu DNA nen khan anan en mil lea chu nen po chuan alo lain mil le ta chuang lo ani ato bernatan Mindy thona restaurant bula khosa thuan zo fia lai po do ta soi tian hriatom chun an restaurant akal ngai mi lo nia in soi chunga kal fo si chuta thok po she mi lo anga in soi chunga Mindy lo chai zuk zuk thin Mindy thi nia hun man dan soi chiang theilo berle shet pui tumu malpo nei lo Ralph Albert Walter DNA nen chuan anan en mil le ta ti chuan a topa chuan alowin mil ta chi amai han ti te po cha khom viau to ma se alo lain mil chuang lova an rin le zong chuan filim vek tian fin fia ta ani chu ti rwal chuan Mindy chen apartment building a cheng de DNA an lak ten en khan an len mil velova chung zinga mi tuima ber chu ni theina chance tle malo om thovin an hria ti chuan amal malina an beile tangat ngata chu ta le chuan be se na chete chu a hlo tlin nan muta lau mai hlo tlin nan in awangin nu chui tu de chu ati hril hailek lek zoka chu DNA chu atiran biak an mani pui thei turan ngai zelveng tu mo gipsa DNA khalo ni tlat mai le
chutia an tho pui dan kyang ko tu le poi dang khoi to lo tur misual te veng tu tur berin poina sataka khoi nian an hriat taka chuan mimal tak poin shawman titlang hlea dan lek ko tu ni mi pui ngai san le rin hlo takan ni na zona tang poin za thak an ti ve thlot ani eng poni se chu beram kar ching nelom pa chuan laman chuak tala a phu tok shem nan pek thei chuan an ming chiat chil na te po alani theyang chu tin nem phot mayang ti chuan rang takin mo gipsa chu a chan chinan an chui zui ngal chara an lo hriatang mihring chu lo ni lo chiang khop mai chan chin hlui tui hnai lo zet alo nei nual maya misual rual ho in kana tela wangin kum nga lai zel lo tang reng to hi lo nia a chuan nuwa ming chu mo gipsatin a thlak ta chau ani tin kum ni kalta fargo khwa pong sol na thleng an dna mu chua pok ama dna nge ni ti fin fiani ta boka chu tenga thil lo ti sol to te ba ka tu na Mindy that tu ni tian fin fiale tania thil lo ti sol ve to thawani wang le ezel veng tu police lo ni to wangin amol don lo tian hrethiam ngala thiam taka ma lak dan turan ngai tu ta ani police station a thu zo fia tura ko ringot po ro manna thatak nen lo chuan a hu phurom riau maya an apartment a cheng te churin hlelli sa tanga amal mala thai chiat zelen du wangin thu zo fia turin an ko tia thlema thuan zo fia nuwa engtina mo in chano tira polygraph test nei tir thian tumta ani an base sengein ani po chu police station a chuan ron kalve maya thu in zo thin pa ngai zotin Mindy nen chuan in hriat lo te anan zot masate te a gipsa chuan building khata chengan ni wangin a mu chu mu ve fowa ma se mi mal taka in hriat nan nei lo thuin a chang ani chumi nu chuan Mindy thi hun om vela hun mandanan an zot lea ani chuan a ma zana zela duty ni in soin atuk zingdar sari vela ina hoa in son chua tu me ka ni wangin abung ruatein pek fela chuna chu chun eina chuaka chu ta tanga ho nu chuan abung ruate chu motora dalutin ain thiar chuak ta ni in ain soi an rinang ngein akuta chuan pille pemdam lam to hi alom nuala chung te chu engtia ti pem nge tian an so chuan abung ropek na le thiar na vela chuan ti pem ni in asoya ma se thom no pek na le thiar na ringot chu tiang pem han nei chu a phua chop thil ang reng hlea a tran muna phet sa hle ti nu chui tu de chuan an hrethiam ta ti chuan Mindy ruma chuan a lut to shimem tian an zot lea ove khat chu lu to thu sein a thi ma cholkar khate ma cholkar ni mokal ta vela khan ni thu asoya chumi chum chuan puan suk tur le thil engenga mokengin Mindy chu in khai bor hlea chu wang chuan in khai lu pui ni in ain soini chu tenga aruma lut to ni ain soi dan po chu an oi chia chuang lova lut to anga in soi chan po chu evidence senga mon mu chua pal po in soi fia theinan alu to dan chu a him theng berina phua chu vel mai nian ngai ani a mai ro chu ti vutarin thu ne na nor chiam chula hun lo devin an shia chu ai chuan do ta soilo en na turin polygraph test na yarem tian an zota an base selo takmain gipsa chuan alo rem ti ve tlat mai ti chuan lie detector khol ne na in thlun zom trup chung chuan thuan an zot fia ta test nei tir tu pain zo na sang han zo chuan Mindy thina chung changa chuan hriat nei lo thuina chang feka Mindy hi kuti thlakin I thatem ti zona po ai tin a chang ani a mai ro chu a result anan endik chuan dota soi ti chiang takin alang tatlat maya ti chuan chumi be chan chuan anan chua chal le ta ma se ani chu hriat nei lo thu le dota soi lo thu sein ala chang na viau mai chu ta zet chuan an sa huai nei te ser chana hun ni shein ama kom de pa chuan DNA chung changa hian enge hriati nei reng a han ti ta hlol maya ani chuan engma hriat nei lo thuina lo changa
chu ta po chuan sa huk chu la du chia chuang lo pe hel deuh tak hian ani le Mindy taksa khani DNA lo mutai la eng angin nge ngayang an tilea ani chuan thudik lo ni chu kati nga lang om don lo miawa alat ti ve fanani chu ta china chuan ama thua in puanemo in chhir taka thil ti sualpom ti lampang chu hoi lo hulhual ti an hret hiam ta tlang taka eng kim kalpia hun nin an hreta ti chuan le fia kel kolin Mindy kuttin karah DNA mu thu chu anan hril tarup maya a mai ro chu ti chung po chuan ala phave tranga eng tin nge chu tianga DNA chu om thei tia hriat bik lo thu la soi ve fanani nu chui tu le chuan in puan ti rai main thilom zia hril fia man mai chu thain an hretoa DNA evidence chuan ni phua chop thei po ni lo thu le dik lo thei lovani thuan an hril fia le te a ti chuan Mindy taksa DNA mu mai baka ama kum nikalta fargo khwa mei chapong sual na po ama sample bokan mu thu chu an hril tlang tamia mai ani chu thuan hre chuan oilo mel takin zalo deuh hian anui hul haka engma soi zui to lo nu chui tu te tan la soi zui chul to lo boka ama man na turin evidence an nei thatok to a arrest warrant nena lo in ring san ni to boka wangin an din tira kutkolan bun tir ta mak mai ani chutia an man thu han tlang than chia chuan thilin thup tam takaron puak ke ta dur maya zel tang mei chinga ma za chuan gipsa chuan laka mi pat mei chen na lam hoin moi lo takin a chethin tin ron sei chuak ta sup maya chungan thil ron sei chuat te be chan chuan thu boy paruk siam bel sakani ta nge a ti chuan Mindy tha thu boy nen film siam pui nok na tham thu boy or taloi mai ani ko ren la chu mai no khopuya ne nia prosecutor te chuan Mindy kuttin karah gipsa DNA om le akut pem dan te tiamin evidence thanem takan chop chuaka chak ngei ponin be sei ani chuti lain gipsa ukil te ve thung chuan Mindy kuttin karah DNA om wang ringotin gipsa chuan a that ti na ni lo tin chanan kho ve thlata building khata chengan ni wangin gipsa khoinu kong kharvan nai mo thil dang po Mindy chuan a khoi ve theya chunga tang chuan gipsa DNA chu kuttin karah lu tani thei an ti ve tlat mi reng thiam lo chan tir tur chuan thil ni thei zong ni thei lo va siama nial rual lo va chinga poi khoi tu ni ti fin fiangai sia prosecutor de tan po chak chiang sa in ngai ngot theni big lo jury te chu thutlu na siam turin ananin ron khoma hun rei tok takanin khung khom nuwa July ni sompani kumsang ni pasari khan an thutluk na an puang theita chuan thutluk na kan siam theilo tini tatlat mai thiam chan tir lo konga jury te chu ain lungrual theilo ti na nia ro re na chu abula tanga chan thatangai don ti na ani chu tenga chak mai tur ain ngai lai an be selo tak thila han thleng chu Mindy chung te tan chuan hriat thiam har hlea an fanu that tu chu shem lovina chuak ngei donin an hretoa an thodep to mai ani prosecutor lamte ro chuan evidence nei thatto kan lain ngai renga an chop chua dana fu tok lo ni mai an ngaya an la zam chete lo ti chuan oktomani somni pani kumsang ni pasari khan ro rel na chu nei that le ni ta prosecutor te po amma ai ulukin in buat sai toa forensic lam mi thiam te roi belin anni chuan mi khoi nu khoi ringotin kuttin karah DNA lu theilo ti chu chiang takin court a chuan an soi fiata ani tin nu chui tu team lam point evidence dangan ron nei belle to boka a phone recorder train gipsa chuan phone alom hle ti hriat thea phone call manglo le message thon lo top chuan dar kar chan velo liam om ngai lo ti langa ma se Mindy thi ni jinglama phone mangna sa hle si kha athi hun om vel ni an hriat chun dar som pani le minute som li panga vela tanga dar kar ni chuang zet chu a phone khoi mi lovin om ti hriat thea chu chuan engemaw thil chul tak aril ru zong a pek na thila ti en tira
chumi chu ngei chuan Mindy chu thatin man chuan ni lo nan ma la zuya nian ring ani tin suspect an komna le evidence an lak khom te tangin thil thlen dan ni an hre chu hetiang hian an chop chuak ta boka mo gipsa chu a duty na tangin zingdar sari vela a chen na apartment a chuan a leta a hnu dewa a bial nu nen chu chun ei turin an chuaka chuta tanga ho chuan balbo ma thom no khai chunga Mindy lo om chu muin a zui luta ti chuan pong sual tumina beita ani ma se Mindy chuan na satakin a lo beilet veta sia ani hlau thong le si chuan kong hre na re hlum mai atum ta ma se duanga che thei tak lo wangin chem te na zaita ani an hoi vela thil ti faina bur pakhat lom chu muin evidence ti chiat tumin arwang chu lei zuya ti chuan in sa seng ta ni tin thil thlen dan chu chip chiar takin an soyani heti lai hian prosecutor te hian evidence thul khung pakhatan lo nei belle to boka court in lan hun nga ka gipsa tan lai khan atan pui pakhat nena Mindy chu thangei thule hun rem chang mu chuan midang po thale chak thu te lo sei chuak hem maya thian tha pon in phatsan lop na khovela hian azel tang mel shet sani lo phei chuan in lak mak thatna na puan zat don tia sha thiam lo nge ni no chui tu te benga lo thleng dai to chung zong ne na anan be thar le ta ka chuan prosecutor lam chuan gipsa chu thiam lo chan tir theanin be sei to hle ni ti chuan avoi ni na tan thutlu na siam turin jury te chu ana in ron khom le ta Mindy chung te tan ngai thataka lo nga chu har chal to maya amang bokhan thutlu na shet shom takan puang le mayang ti hlau takin an thode dep to mayani ti chuan November ni som paruk kumsani pasari khan dar kar som ni pasari chuang zeta in ron khom nuwa jury te chuan thutluk na chuan puang le ta ama nen chuan adang ta mo gipsa chu Mindy tha thuwa chuan thiam lo chantir ania dam chung tang tur le parol pot chhuak thelo turin a chung thu relani ta ani tin ama kum niam yelo pong sual thu boya chuan kum som pani tang tur shemania zel tang mei chia te laka hur sual na lam hoya che da wang khan kum som panga tang turati ani bok thil dang ti pa lo kan koi du te kanom takin tuna hian Bismarck khopuya North Dakota State Penitentiary ala tang me ani Mindy chuan tlom mai lovin huaisen takina beileta anun na chan ma se atlom hlen lo thei to pa lo beilet vena ra chu a to parun lang chuakin a evidence lo hum ve sham na wang chuan achunga poi khoi tu chuman chhoina lo om thei pha midang chunga chele tura ven mai ba kha case dang po chin felani tel boka tin achung te po engemaw chena ha dam na siam sak ve ta bok ani ole khati zong khatun trum Geronimo crime kan ti chua thei te chu alo ni le ta comment section ai ngai dan teron soi vele ula in zo vain tuk chua nuam choi tui mut tui mang thale vek ule